Kawng dangah pawh an inlungrual ang reng hle a, Grant te chuan a study room-a thil engkim mai chu a khawih ve a phal lo bur mai a, a ngaihdanah chuan hmeichhia leh mipa te chuan thuneihna hran ve ve an nei a, anmahni hna chanpual ve ve tlin taka an thawh theih zawk nan intihbuai tawn loh tha berin a hria a ni. A ngaihdan ti nghet tur ni awm hrimin inchhung vawn fel inchhung vawn fel chungchang lam chu a bengkhawn lovin tel vena nei loh ang hmiah a inngaih bakah a ngaihsak der lo. Chuvangin inchhung chei leh tihfel velah Franny chu a thu hle a, choka ei tur siam dan leh a ei hun chungchangah pawh Franny thu vek a ni. A duh ang thlapa bathroom a tihfai chu Grant-a'n a lo tih ching pen deuh a nih vaih chuan a teu hlar zel mai bawk a. Chumi kar tawp lamah chuan washing machine leh dryer an lei thar a, Franny chu lawm hle a. Chutihna ka laiin a lehpek kar chuan Fran chu hruai chhuakin Grant-a chuan car te fel ren rawn a lei sak leh ta bawk. Mahse a lawmna chu a car thar a han khawih chhin dawn chuan a hnual ta raih mai. Driving licence a neihna kha kum thum liam ta daih kha nih vangin car khalh chu a bul atang te a zir that leh a ngai ta hial a. Mahse dawh thei takin Grant-a chuan tlai tin deuh thaw car khalh chu zirtir ta nghal a. Thiam tawk viau tawh a inhriat hnu pawhin Grant-a chuan a la duh tawk mai lo. A tawpah zawng Fanny chu khalh tirin a bulah amah siringa thuin Regent Street traffic lun lai takah a khalh kual tir a. Fanny chuan inthlahrung takin hahdam taka awlsam tur leh ngaihtuah awm a nih loh zia hrilh chung pawhin a khalh chhung zawnga fimkhur takin a thutpui tlat. Thudik i hre duh nih chuan ka hlauhthawnpui em che a ni. Kawng kal vel hi tun aiin en ngun deuh hlek a, khalh ngawr ngawr zawng i thiam tawh khawp mai a tih san hmiah a, bank ah a hmingin account a hawn sak bawk. Thawmhnaw emaw mamawh ang ang a duh duh a lei mai turin a hrilh bawk a. Reilo te chhungin dinner ei tura sawmna leh function chi hrang hranga tel tura sawmna an hmu ta deuh reng a, chungte vang chuan a thawmhnaw nei lo viau mai chu ngaimawh deuh niin friend chuan a hria a, a thawmhnaw tlem te chu thlek velin model ho hian thawh nan ngah viau turah ka lo model ho hian thawmhnawn ngah viau turah ka lo ngai ngawt pek asin a ti ta mai reng a, ngai pawimawh lo zetin a dar a lo chhin ak a, tam tawk chu ka nei ve tho lo mahse I hman peih vak chi nih ka rin loh vangin ka keng tel duh ta lo a, tul pawh ka ti tawh vak hleinem. An hun kal tawh sawi chhuak lo turin an fimkhur dun hle a, vawikhat chu Julia chanchin sawi a tum mek laiin tur zeta Grant-a'n a lo melh vangin a ngawi leh ta daih a, a inngaihtuah chian hman hmain Seth-a chanchin a sawi chhuak ta phawng mai a, inthiam lo zetin Grant-a hmel thu tak ta thut leh nel awm loh zeta lo melh rengtu chu a melh zak zak ringawt. Grant-a chuan Seth-a chu a thian satliah mai a ni a ring hauh lo tih a hmelah chuan a lang chiang hle a. Thian bak an inkarah engmah a awm lo tih phei chu Grant-a rinhlelh hmel em avang chuan hrilh pawh hrilh duh ting tang lo. Lungawi lo rilru zetin, Khatiang taka min melh kha ngai hleinem, tunah te chuan nupui a nei daih tawh lawm a ti tau deuh hmak a. Grant-a chu ngawi deuh vung vung. A duhzawng a va thlak awlsam ve a ti deuh hlak a. Tingeihna hre lo zeta a dar chhin akin a hawi sawn ta daih. Mahni thlak takin Grant-a chuan thil dang a sawi san ve ta mai bawk a. An inneih tirh te atangin a chungah a tha em em a, incheina tle reuh leh eng eng emaw a lei sak deuh reng bawk. Chungte chu man to leh nelh nalh tak tak vek neih phakah pawh lo ngaih ngai hauh loh te an ni hlawm a. Thawmhnaw mana a sen zo tam tham zet mai han sawi chhuah takah phei chuan Franny chu a inthlahrung ang rengin ti dik lo a inti nasa ve hle a. Amana mamawh leh duh hrim hrim vanga thawmhnaw man to leh tunlai tak tak che chu lei a ni hauh lo. Miten amah ang milar leh hmingthang nupui hmuha an hmuh theih nan leh miten tling lo an tih ang tih a hlauh em vang te a ni zawk. Amah chu zahpui ru riau ang tih a hlau ru em em a, nalh taka incheia a bula awm reng leh mipa dang ten it tak leh Grant te chu nihlawh an ti em em leh it chik rilru taka an awm theih nan Grant atana chhuan awm tak nih a tum nasa em em a ni. Chung zawng zawng te avang chuan ngaihtuah chiang lem lovin thawmhnaw order deuh reng a, an inhriat chian tak tak hma a lo order te pawh Grant-a'n han hriat chian hnu chuan hnawl ngai a tam ta viau bawk si nen. Dar ruak deuh hlek leh sexy deuh tak mi zing hak te chu a duh zawng a lo ni hauh lo. An pahnih chaw ni erawh chuan a pawi ti bik lem lo a, chu bakah an inneih hma ni chiah a mutkawr a lei pawh tun thlengin hak lovin a la awm ta reng a ni. A senso zat chiah han hrilh chuan Franny chu ṭe chhuak ṭhelh nghe nghe. Sawi tur hre lo leh zam zetin a hma thu Grant-a chu melh vung vung a, nuihzat ang reng hmel puiin Grant-a chuan, A pawi em em lo e, kan tlachhia pawh ni em hleinem. Mahse tuna chinah chuan eng emaw tam tham deuh i mamawh nih chuan min hriattir hmasa tawh dawn nia, a ti a. Hreawm ti zet leh mittui parawl deuh kiangin Franny chuan thawk a la hraih a. Ngawi rengin Grant-a chuan dawhkana bank lehkha chu a thlep tha mawlh mawlh a. Franny chu rawn melh zawk pahin, Pawi ti duh mah ta che, Heng zawng zawng hi i hman vek pawh ni bik lo a, farm siam that nan te pawh ka hmang ve tho lawm. Ka account dinhmun ka ngaihtuahin tam tawk tak a awm reng a ngai miau a ni. Chu chuan friend tih inthiam luhna rilru chu a ti sosang leh ta phat. Pawi ka ti khawp mai, nupui chawm tur pahnih i nei tih kan theihnghilh palh hlo a ni, a ti thip ta tak a. Amah pawino khi chu mak a inti hial zawk. A hmel ner deuh nang chu a rawn hawi chhuah tak thutah chuan a thup hman ta ngan ngang lo a. Chu phei zawng i lo ngaihtuah buai ngai lo tawp mai bak deuh hlukin a lo ti hmiah. Inher nghut pahin lehkha lo thleng dangte chu bihsan leh ta daih a. Nuam lo ti zetin Franny chu han thaw ham ham a. Khatiang teh fawka sawi chhuah kha chu a duh bik hauh hauh lo. Mahse thik em avangin a insum hman lo tawp a ni. Ngaihdam dil pawh duhin a inchhir leh hle tawh a. Beisei taka Grant te chu melhin a han ang deuh zuau a. Mahse a lu a lo thinsan pahin a bula phone chu bansan ta daih a. Awki leh hmel awm dan chuan lehlam a rawn betu thusawi chu a lawm fahran lo a ni tih a lo hre thei mai. Franny chuan tihbuai a tum lo. Engemaw tak buaipui a neih chu a ngaihven hle niin a hre bawk. Thawmhnaw man chungchangah han inkhak deuh mah sela, an inkar boruak chuan a chhiat phah lem lo. An inkawm ngeiin an titi pawh a inthurual deuh titih tawh a. Engemaw changa Grant-a tape play a lo zawm ve chang chuan nui chungin, Ka hla duh zawng pawh i ngaina ve tan tawh lawm tiin a hriam fo thin. Franny chuan hnial pawh tum chhin duh tawh hek lo. A dik titih tih pawh hre ve tlat a ni. Engemaw chang chuan Grant-a chuan Hmuhnawm tih awm zet leh engemaw sawi tura beisei viau hmel pawhin a melh leh reng thin. A chang erawh chuan a hlim hmel chu engemaw vangin a rum leh thut thin. Mahse, an inneihna inchhir leh engemaw awm chuan vawikhat mah a awm chhin ngai lo. A hlauhthawnna leh rinhlelhna te chu a ni telin a kiam ve hret hret zel a. A chang chuan Grant-a farm lama an kir leh hun tur te pawh ngaihtuahin chak te pawh chak ve deuh ta hial a. Nipui lo thleng tur farm reh raih mai leh Boruak nuam taka han hman te pawh chu nuam dawn hlein a hria a, chu bakah sakawr chung chuan te pawh a chak leh tawhin thian hlui han hmuh leh te pawh eng emaw zawng tak chuan a phur awm hle tih chang a nei bawk thin a ni. Chung zawng zawng bakah Grant-a fa han pawm phei sela chuan chu chu duhthusam ber a ni. Mahse beiseina leh a duhna te chu han sawi chhuah mai a ngam hauh lo. Amah a duhna leh mamawhna chu la nasain an la inthlahlel tawn em em reng a, a chang chuan hmel buai deuh nuai leh phelh deuh phungin a thlir leh vung vung thin. Amah tih phur theih zia chu Grant-a pawhin a hai hauh lo. A melh ri ngawt pawhin ruak veka awm ta mai nia inngaih rum rum chang pawh a nei thin. Grant-a chu a mamawhin an inneih zan atanga tun thlengin mipa tumah reng rengin a laka an la tih ngai loh leh tun hmaa la hriat ngai loh tam tak a hriat tirin a zirtir a. Amah Grant-a pawhin zirlai thiam thei leh zirtir nuam tak a nih zia hrilh cham chi thin. A hmangaih thui erawh a hrilh ngai hauh lo. Mahse Friend chuan a ngawi reng chu pawi pawh a ti phal tawh bik lo. A taksa mamawhin a duh ngawih ngawih a ni tih a hre ru kiau a, chu bakah hlim zetin a bulah chuan a hlim bawk si. A chang chuan a hlim em avangin a inringhlel rum rum thin. Zanlaiah a harh palh anga a hlimna te zawng zawng chu mumang mai an niang tih te pawh hlauthawng ru hial thin. A laka teng Grant te chu kal bo leh ta ang sela, chu ngaihtuahna ringawt pawh chuan a ti khur thei hial a ni. A muhil lai te hi zan tam tak chhung chu Franny chuan a ti buai fo mai. A bula taksa khauh leh pa zet mai chu a awm tak tak em tiin a dap kual dan dan fo thin. A khawihna avanga thaw hawk in ani chuan a lo kuah bet tlat thin. Chutih hunah chuan Franny chuan a hmangaih zia leh a tana hlut zia te phun ruin a fah ta mial mial thin. Chu chuan engtik hunah emaw a rilru sak zet chu ti nemin a hmangaih ang tluk zeta amah chu a hmangaih ve zia a la hrilh ve theih mial a beiseiin a rilru tlat a ni. Chu thil zet chu a beisei leh a rin phak bak daih a ni. Awm ngaihna reng reng a hre ta hauh lo. Television award semnaah dinner ei turin an kal dun a, Grant-a'n a leisak kawr thar friend chuan a ha a. Chu kawr chu a nalin a man pawh tam hle ang tih friend chuan a hria. A thawmhnaw man chungchangah inrem lohna tihzia awm turin a beisei pawh a ni maithei. Chutiang huna awm dan leh chet dan tur te pawh hre ve tawhin a buang thlap a ni ve tawh. Nuam ti awm taka langin hlim hmel takin tute emaw chu a be ve bawrh bawrh a. A rilru tak erawh chuan nuam tihna tak tak a nei hauh lo. Grant-a pui thei tur leh tangkai pui theih tur ang thil eng pawh ni se a ti zel tur a ni ringawt. Ei leh in lam an tih zawh hnuin award chu an sem tan ta nghal a. Award dawngte lawmpui nan kut an beng dur dur reng bawk. Grant-a lemchan film director-in award han dawn ve takah phei chuan Franny chu hlim tak zet a ni. Grant-a tan a ropuiin a hming than phah leh zual em em dawn si a. Mi tam tak a thawhpuite bakah Lawmpuitun thahnem hle a, lawmpuitute zingah thahnem ngai taka thu hrilh mawlh mawlh pawh Grant hi chuan a nei tam hle a. Award sem zawh hnuah chuan in tur an han sem leh a, thawm a ringin hlim taka nui ri hawm hawm bakah ring tak taka tawng lawng lawng thawm a awm nuai nuai bawk. Thawpik ru zetin Franny chu a han thaw halh halh a, a pheikhawk bun chu reilo tu chhung lek han phelh lawk a chak tawh kher mai. Hun chu rei a tiin a ngaihtuahna te chu buai deuh nuai hian a hre hial tawh a, mipa ho lah hi kum tam tak inhmu tawh lo ni mai awmin An titi bawrh bawrh mai si chu tih nak a laiin mi chi hrang hrang Grant te chuan a hmel hriat tir chhen a, chutah a thil inlai no dawm chungin mipa te thusawi chu a ngaihven tak tak ni awm takin an bula a din ve reng a ngai ta thin bawk si. Hmeichhe ho lah hlim nui hawk hawkin an ri hlut hlawm bawk. Tun atanga rei lo te ah chung te chu ngaiah a la neih ve in nuam pawl a ti ve mai ang tiin a inhnem rilru mawlh mawlh a, nuva lai tak a hmelhriat hauh loh midang nena inbe mawlh mawlh laiin a rawn melh zawk a, A lam a rawn pan takah chuan ngun zetin a lo en ve reng. Chu nu chuan nui hawk hawk chungin a ban phar chhuak meuhin Friend chu rawn bia a, tingeina hre lo zet leh mak ti zetin a bula ding Grant te chu han melh leh zawk. Grant te chu din ngaiin a ding khawng deuh luh a, chu nu lo kal thar chu mak tih hmel zetin a thlir ve vung vung ringawt. Chu nuin Friend i kut a rawn ban takah chuan lo dan tum ni awm takin Grant a chuan a han che sawn a, mahse tlai hret a ni. Chu nu chuan Friend i kut chu lahin a biang a sik tir a, Grant a kut nen hmeh belin Hlim hmel takin a melh dun tawn sek a, ka duh tak te aw han ti hluai a. In lo awm dun leh ta ni maw? Aw, a lo la thleng ang ka tih thin reng kha ni lawm ni? Nupa ni awm reng in ni a chian em avangin a thlak zet a rei lo te inthen kha tul hauh lo reng asin a ti zui bawrh bawrh a. A thiante chu eng emaw hrilhin a han tawlh hnung leh deuh hrat a, a bula ding Grant-a thawri hrawih leh a kut a hum ruh tlat chu Franny chuan a hre ru reng. A rawn hai palhna chuan a tih chi ai em avangin engtia han tih mai tur nge a hre thei bik lo. Chu lo rengah a han sawifiah dan tur lah a hre mai bawk lo tin ni. Chu thil thleng chu a rang teh thut em a, second rei lo te chhung chauh a ni. Han tawng chhuah mai tur pawh a ngaihtuah chhuak thei tlat lo. Grant te thinrim leh insum zet si chu a rum chhuak nghut. Engvanga kha nu tlak tlai lo zet khan a tarmit bun lo nge nih chu le hrep tak chuan hlawk zet a penin chu nu chu um zui a, Brenda tur zetin a melh zui khui bawk. Auki fiak zet chuan midangte chu ngawih tir deuh duak a, mak ti takin an rawn en deuh thup hlawm a, inthiam lo hmel puin Grant te chuan Brenda hi Julia-i ni hleinem zawi tein a ti dam ta thluam a, mahse tam takin an rawn hre thawi ta tho tho a, hriat belh chakin an rawn ngaihven ta sawt hlawm bawk. Friend chu che sawn eih lo, dam lo mai dawna inhriain a mit a chhing diar diar a, Grant-a sawifiahna ri chu hre deuh riai riai chauh. Chutih lai hun kherah chuan hlim hmel a la pu zui reng dawn em niang, Grant-a tana tha tur pawh ni phiang sin mahsela, Brenda chuan mak a tih hmel hle a, a tawpah phei chuan zak leh hrawm ti hmel a pawhin a khawngaihthlak awm ta hle zawk a. Pawi ka ti khawp mai, ngaihdam ka ngai ni. Mahse, an inang em kher a ni. Muang chang a rawn pan hnaiin Franny kut chu han la a, ngun zeta han thlek pahin, My dear, pawi ka ti tak zet a ni. Ka ti zahthlakin i tan a nawm loh dan tur chu mahse dik taka sawi chuan i ni chiahin ka hre ukhur dar darin a lo ti fo a. Friend chuan khawngaih ang reng takin chu nu chu han nuih var var a, A tha vek e, pawi ti duh mah ta che, aw pangai takin a han ti a, an bul vela mite chu an phur deuh mar mar tawh. Amah si rengin Grant te chu a bula rawn ding a, a beng bulah fimkhur rawh thla la tuin min ngaihven teh nia rawn tih takah chuan thawveng awm zetin a dak deuh vah a, Brenda pawh kalsawn tawh. Mahse hmel chu la pangai zan lovin mak a tih zia la phun zui pui mawlh mawlh bawk. Lungawi lo zetin Grant te chuan Brenda kal ta chu thlir zui vung vung a, Friend chuan nghawk sauh pahin, Grant, Julia-i a hmuh lohna rei tawh viau si chuan inthiam loh em em tur pawh a ni lovang. Kum thum chhung teh tlawng a hmuh tawh loh chu a ni reng alawm. Mahsela a tarmit tel lo pawhin Julie ai chuan inches li laiin i sang zawk a ni tih te chu hmuh thiam ve awm takah ka ngai. Thil dang chu hmu fiah lo ta pawh ni sila Grant te chuan a la ti bul bul a, a dar chhin akin, Umm, a zah thlawk khawp mai tih chu ka phawkawi duh ting tak lo ang. Mahse theihnghilh tawh teh ang chu bakah Aw, a teuh lo mai, a intan dawn chauh nih hi. Nui hram ta che. Angin ang chuan hlimawm zeta lan tumin Franny chu han then ngial a, vanneih thlak takin a nuih lai tak chuan thlalakna chu de sap sap a, reporter eng emaw zatin an rawn din hual titih reng tawh. Chal chuan nung chung leh lungawi lo zetin Grant te chuan tute mah hi chhang duh suh a beng bulah tih pahin zawhna tam tak an zawh sup sup chu engtin tin emaw a chheih kual pah ta reng a. He lady hi i nupui em ni Mister Mercier? Engtia rei nge in inneih tawh? Khawi hmuna inchhar nge in nih? Engtia rei nge i nupui hmasa nen khan in inthen tawh? Tunah khaw khaw nge aw Mister Mercier? Chhanna mumal an dawng lo chung pawhin chhan sen loh zawhna tam tak a ri nauh nauh tho mai. Franny chuan a ningin Grant te chu in control zo lo vanga a thin a thawk thut ang tih te pawh a hlau ruh ang reng hle a. Mahse Grant te chuan lungawi lo hmel a pu mai bik lo. Nui chungin fiamthuin an zawhna chu chhang ve zel a. Mahse chhungril tak erawh chu a alh lo chauh tawh a ni tih Franny chuan a hria. A tawpah zawng chhanna lak tlak tak dawng lo Hlawhtling fahran lo leh chu chanchin thar hrim hrim an editor hrilh chak em em in an kian san ve thei ta hram hlawm a. Grant te chu thaw chhuak hawk hawk. Engang chiain nge an phurpui dawn tih hre tur chuan naktuk zing kan nghah rih a ngai ni. Kawngkhar lama inher nghut pahin hun kan neih lai hian i chhuak vat teh ang a ti ta vut vut a. In an thlen chuan phone a lo ri ral ral a, Grant te chuan a la a. Franny chu engmah sawi lovin a inthlak sawk sawk a, khumah chuan a mu daih. Boruak kham awm zet avang chuan muthilh vang vang mamawh hlein a inhria a, ngawi rengin Grant-a pawh rawn mu ve a, an thil tawn chungchang chu sawi chhuak miah lo mah se Franny chuan a rilru a awm reng a ni tih a hria. Franny muthilh chuan ani chu la meng ta reng a, a tuk zinga newspaper lo thleng chu mak tih leh ringhlel zetin a chhiar. Kha thil thleng kha pawi a tiin zahthlak a ti hle a, mahse Grant-a eng em chuan pawi a ti lem lo. Chu erawh chu Grant-a hma khua pawi tur leh tur loh a hriat ve vak loh vang zawk a ni. Newspaper an chhuah dan han chhiar zet chuan a lei ko zawng leh a chhuan chhe zawngin an la ni tih a hrethiam ve ta mai. Thlalak pahnih pakhat chu tun hma theatre-a a lo hmuh dunna Grant-a leh Julie thlalak dun a ni a, pakhat leh chu a hma zana an thlalak a ni. Reilote chhung chu amah ngei pawhin hriat hran harsa a ti deuh hial mai. Grant-a chuan a evening dress hak chu a inhmeh hle a, amah Franny lah Julia-i nena an thawmhnaw hak a in an em em bakah an sam buang ve ve an tawn khawm dun kher kher bawk si. Chutih nak laiin an thlalak hnuaiah chuan Tu zawk hi nge Missis Mercier ni lai? Chumi hnuai leh ah chuan thu tam tak chhiar pawh chhiar zawh peih loh an ziak tel teuh leh nghal. Lungawi lo fein newspaper chu theh sawn daih a, chutih pah chuan Grant te chu han melh zawk a, ani chuan ngun fahranin a lo melh reng. Newspaper a hma zawn ami chu banin Franny chuan a han chhiar a, chu zet phei chuan a thin a khei ta zar mai leh nghal. Thlalak pahnih a hmasa zawk ami ang tho kha chuangin a hnuaiah chuan Missis Mercer-i te pahnih in anna lai zawng zawng an ziak kur nguai a, Phek lehlamah chuan Grant te leh Julie te restaurant a an lak dun a ni a, hlimawm takin an innuih kher lehnghal. A thuziak a chhiar hma hoin Franny chuan tun hma mi a ni tih a hre thei mai bawk. Tihian Grant Mercer, playwright leh television personality lar leh hmingthang tak chuan a nupui pahnihna tur tun January thla khan a nei leh ta. Missis Mercer number one leh Missis Mercier number two te hi awiawm loh khawpa inang an ni. An innei atanga kar hnih lekah Missis Mercier number one nen restaurant ah Grand Mercier an inhmu. Friend chuan lum pup pupin a inhria a, theihtawpa aw ti pangaiin, Hei, kan inneih hnu ami a ni tiraw? a ti ban chat a. Ni e, awlsam zetin a ti a. Lo hrilh che ila tha tur a nia. Mahse khatih lai khan hre lo la ka duh zawk a tin ni. Kan thlan lo lak lai reng reng ka hre hauh lo. Kan bul maiah khan eng emaw lawm an nei a, kan lo lang ve palh a ni ngei ang. Tichuan ka hriat chhuai ring lo a ni maw? Vawt reiin a lo ti a. Engmah hriat chhuah chur chutiang a awm lo ngaithla teh friend. A hma lo hrilh tur che ka ni sin mawle. Kan inneih tho hrilh turin Julia-i ka phone a, a va ropui ve. Ngawi ringawt rawh friend takzet che hian le. Nizan ang thil kha a thlen palh ka rin sa reng a ni a, chutiang laka fimkhur tur leh inring sa turin ka hrilh duh mai a ni. Tunah phei chuan a tual zawlah reporter tam tawkin an chang fur tawh pek ang chu. Nang phei chuan a takin nizan a i tawng tawh a, hriat lawkna awm lova inthawn thutin midangte tana thu duk dak lo dawnsan a awlsam tur zia te pawh engkim a lo hriat lawk chuan chhan dan tur te pawh ang a lo ngaihtuah lawk thei ang chu. Takzet, engmah a hriat loh thuin a chhang thei reng alawm. Kan inneih chungchang hriatna neih loh te chuan a hriat loh thu thu dik tak maiin a chhang thei reng alawm bak hlakin a lo ti a. Chutiang chuan chhang ta se a lehpek zawhna te, I hriat hnu hian i ngei ngaihdan Missis Mercier, i pasal hlui nupui nei thar nen in innanna hi eng emaw chhan awm theiin i hria em? I ngaihdan min hrilh thei lawm ni Missis Mercier? Thawk huai pahin Fren-i chu rawn hnaih phei a, Han ngaihtuah teh Fren, khatiang zawhna te kha engtin nge chhang sei tih? A hma zawna thlalak chu han en leh vang vang a, Grant-a sawi chu dik phei zawng a ti khawp mai. Mahse thinlung taka thikna awm chuan a pawm tir thei chiah si lo. Dik tak chuan Julia-i chu a ring chhe hauh lo. Grant-a nupui nei leh a hriat phawt chuan thil pawimawh eng emaw tak tih lovah chuan hmuh fal emaw pawh a hmu fal duh lo ang tih pawh a hria. Mahsela a taksa inphatsan lo mahsela a rilru leh a ngaihtuahna chuan Julia-i chu A la beisei reng a maw, a la mamawh em em a ni maithei. Chu tak chu Franny tawrh theih loh leh a rilru nawm theih lohna ber a tling miau si ni. Grant-a'n a duh anga an inneihna thup chu tunah chuan a theih loh tawp a ni ta. A hma kha chuan an pahniha chungchang mipui vantlang hriat leh bawhbuai duh lo ni satliah khan a hria a. Mahse tunah chuan chumi bakah Julia-i hma khua a ngaih pherh hrep vang a lo ni tih Franny chuan a hre chhuak ta. Thlalak chu kawh pahin, Kan inneih hma pawhin i hrilh thei tho lawm ni? Tum deuh barin a ti leh a. Hrilh chu ka tum alawm, mahse a zin bo lai a ni kher a, ka be thei lo a ni. Chuan a ruk thiang bera innei rawt ta a, Julia-i venhim leh a hma khuai ngaih vangin a sawi zawng ringawt pawhin Franny chu ip deuh chawi a. Julia-i chauh ni hleinem, in pahnih atan mawle, nuam lo awm zet a. Nuam lo ti hmel pu zetin Grant-a chu che sek a, inpuahchahna leh inring tawk tura warning mi pek ka va hre si lo em? Thap thakin a lo ti a. Nang chu ngai ve hek lo, kei ningkim ka ruahman vek alawm, thil tul lova intihbuai hi ka duh zawng a ni lova. A dar san ak akin Friend chuan, A tha alawm vantlang hmaah Julia-i mualpho tur i ngaihtuah em avang a ni tih chu ka pawm alawm. Mahse restaurant fal zeta inhmuh kher a la ti ta nang nang a. Nin tawh hmel fe a a dar chhin ukin, Dik tak chuan zan rei a inhmuh pawh kan ni hleinem. Dar sarih leh a chanve mi tam vang lai ni leh nghal. A tuka London kal tum a nih vangin inhmuh ka rawt ta vat a, chumi zawhah taxi in ka thawn liam leh mai alawm. In mang tha nan fawp tal pawh i fawp lova maw? Ngeiawm zetin a mang a meng phar chiam a, a reh chiang hle mai lungawi lo feng Grant te chu han mai mit chhing bung bung a, kum ruk chhung zet kan innei a, khauh deuh furin a ti a, ringhlel zetin Friend hi chu a melh ta vung vung a, A tawngkam reng reng chuan inchhirna emaw, inthiam lohna lam reng reng a lang lo. A lan danah tak phei chuan Julie chungchang kaihhnawih thei thil reng reng chu a ngaihvenin a thlavang chu hauh tak zet ni mai awm a ni. Ngamsile chuan Grant-a hmaia han ham bawrh bawrh chu duh hial mai. A thikna nasa tak mai chu paih bo mai mai thei ni si lo. Thian tha inngaihsak chu a lawmawm thlawt reng alawm. Tunah phei chuan nang a lo then che kha a inchhir tawh ngeiin ka ring a ni. Tun thlenga pasal dang a la nei leh ta lo te pawh hi a chhan chu a hriat theih mai alawm. Khauh farin a ti ta ringawt a, Pathian hmingin ka ngen che friend, news paper chu dawhkana theh thlak thlawrh pahin, heng zawng zawng hi engah mah ngaihthlak a nih loh hi ngaihtuah ta che, kawng tlem te ah in inanna hmangin thu awm lo pui pui an phuah chawp zui a ni tih i hre ngeiin ka ring, chanchin engemaw tak an hlawkpui nan an mamawh em em tih lah hrilh i ngai hek lo, hun rei lo te ah heng te mai mai chu tuman an ngaihven zui tawh loh mai bakah chanchin dang lam eng eng emaw an buaipui leh daih tawh dawn asin, heng thil thleng hi Julia-i thiam loh a nih loh zia pawh Nang ngei pawhin i sawi a ni lawm ni? a ti ta zek a. A hmui ro zet chu Franny chuan a han liak huh a, Grant te chu ding chhuakin tukverh lam a pan ta daih a. Hmel dur khawi leh chal chuar nunga tukverh a han dah chhuah chuan a tlum lut leh rang kher mai. Mi engemaw zatin min thlir reng, ka vep biak hma chuan kalsan an tum lo tawp ang. Bakhluka tih pahin kawngkhar lam chu pan nghal vut a, buk nghauh pahin a kal chhuak tur chu heng thil mai mai hi Julia tan a pawimawh a, I ngaihven em em na chhan tur ka la hrethiam pha chuang der lo. Kan pahnih hian fimkhur em em zawk tur kan niin ka hria. In inneih lai khan a fal te chu sawi loh, ral khat a tum hnih khat vel bak hmu che chauh kha ka ni si a, kan chungchanga an lo buaina tur awmin ka hre hauh lo. Ama beng ngeiah pawh a aw chu nel awm loh lutuk mah maiin a hria. Muangchanga rawn hawi letin Grant te chuan, Ngil nei lo lutuk teh su friend, nang anga tih har leh rilru sak a ni ve hleinem. Heng vang tlang hriaka Heng vantlang hriata tlang than satliah ringawt pawh hian a ti zakin a ti hreawm ngei ang tih ka hria. Kei ngei pawh hian ka dinhmun hi ka duh bik hleinem, dam thlupa tih pahin a chhuahsan ta nghal a. Grant-a lo kir leh lai chuan a awm pangai rengin a lo la awm. Kei pawh zaka lungawi lo tur chu ka ni ve tho asin. Tute pawhin tunah chuan in nupui hmasa lem ang mai ka nih zia hi an sawi sup sup tawh ang chu. Lungawi mai la tum lo zetin a lo la ti leh hmarh hmarh a. Chumi kawngah chuan pawi ka ti khawp mai friend, min lo hmu dun kher kher kha vanduai thlak a ni. Takzet, restaurant-a Julia-i a hruai chu pawi a ti hauh lo. Mahse chutiang taka a lo tlang thang ta chu a pawi ti a ni chauh zawk. Hrep tak chuan thinrim zetin a han inhum ruh a. Grant-te chuan nur deuh sukin, Mai mai a friend, i thik chu ni em lovang tiraw? Thikna chhan tur i nei hauh si lova dam zetin a rawn ti ta thluam a, a ti dik chiah. Thikna chhan tur a nei hauh lo. Duh ni sila nei let leh tura beih nan kum thum tal kum thum tal a nei alawm. Mahse tun thlengin an innei lo zui zel a ni lawm ni. Chutiang tak chuan hrechiang mah sela a thinlung chhungril taka thikna chu reh tak tak thei chuang si lo. Insum rilru zetin mi tam zawk chuan ka neiin an ring vek tho ang Julia aia huaisen zawk ni mah ila tuna ka dinhmunah hi chuan pangai taka awm chu harsa ka ti khawp mai a ti ta niah niah a. Pawi ka ti tak zet a ni ka tih tawh kha. A hun lai kha chuan press mite hmachhawn dun zel ila tora zia awm mai bakah buaina neuh neuh kan pumpelh theih ka beisei a. An hriatah chuan party na i thi dang ka buaipui atanga inhre tan kan ni mai dawn a, chung bak chu kan kher zui tir hauh lo vang a. I ti dik ngawt mai. Khua mi tute pawhin engmah buaipui tham chanchin kan neih loh zia an hrilh theih vek awm si a, ban chatin a ti a. Chu thil a innghah chu finthlak ber lo tawp ang. Phawk zetin a melh chho ta hra a, ani chuan ngun fahran a lo melh vung vung pahin khuaah khan eng emaw sawi chu awm neuh neuh asin. I hria ang chu friend, kan pahnih tana sawi lan leh chu a tih chi hauh lo vang. Grant-a nui hmel deuh chu ngawi ringin Fanny chuan a thlir zui vang vang a, zah vanga a biang sa hat hat chu a kut thlan dap chuan a han dawm vang vang a. A dar chhin uk a, eng emaw sawi tum lai takin door bell chu a rawn ri ta hlauh a, room nghut pahin a kal chhuak ta vut a. Grant-a thusawi han ngaihtuah nawn leh chuan zah vangin a la mur er er tho mai. Khatih lai khan a laka inthiar filim a duh angin Grant-a kha a kal bo ngei mai. Mahse Grant-a a ngaihven zia leh a buaipui chung mai kha chuti takin midangin An lo hrethiam ang tih ngaihna reng reng a lo hre hauh lo. Chung zawng zawng bakah mi sawisep tur lak atangin a lo inthiar filhim reng a lo ni. Juliai nen an inhmuh chungchang chu a sawi chhuak leh tawh ngai hauh lovang. Lo hre ta lo tawp sela tha zawk tur. Mahse hun dangah pawh Grant-a leh Julie chu lo inhmu leh fo thin sela, chutih hunah chuan thil a tu emaw midang tumah tel ve ta lo sela. Chutiang chu thil awm dan tur a ni lo ang tih hre reng mahse a ngaih ngam thei tak tak hauh lo. Thawpik zetin a han thu rem sauh sauh a, Grant-a nunah chuan a pahnihna chauh ni reng dawnin a inhria. Chu ngaihtuahna chuan a ti tang teuhin damlo mai dawn hian a inhria a, amah chu chiang tawh lovin hlauhthawnna leh awmnawm lohna in a khat zui ta nghal a. Chutih nak laiin a duh loh ber a hma dawhkana Grant-a leh Julie thlalak chu a han melh fuh ta chat kher leh nghal. Chutiang taka hmangaih leh ngaihsak hlawh tur chuan engang ngaihawmna leh thatna nge Julie chuan a neih bik? Chu bakah Grant-a'n duat leh ngaihsak awm zetah a melh lai kher kher chu engvanga thlalatu chuan hmet fuh kher chu nge nih? Tuar har zetin a nuih kher bawk si. A tukhum tuai vut vut chungin Grant-te chu a lo lut leh tawh. Ngawi ringa Friend-te thu chu chal chuar meuh a rawn melhin, Kan in tak takah hawn tum hnai ila tha in ka hria. Heng khawpui boruak chhim phak lova lehkhabu ziah ka duh tawh reng reng bakah heng press mi chimawm ho zet hi ka kham ta reng reng e. A hma pawhin Grant te chuan a lo sawi chhuak fo tawh thin a, Franny pawhin chak pawh chak ve in hun rei tak a hmuh tawh loh hnu han hmuh leh chu phur thlak viau in a hria. Mahse tunah chuan khuaah chuan Grant a nupui ni chungin a haw ngam dawn em ni? Rapthlak ti awm zeta ka deuh hauhin a ni rih lo ve Grant, ka tih awmzia chu chanchinbu mite hi Kan ti phur sawt zawk mai lo maw? Eng emaw thup tuma bik bosan kan ang kan ang awm em a? Zawi zetin a ti niah niah a. Ngaithla teh friend, chung mai mai chu ka pawisa ther te hleinem. Thap zeta tih tawk tawk pahin tum deuh burin a rawn melh run a, Hawn chu i duh lo tihna ni maw? Ni lo ve, hawn chu ka duh lawm bah zeta tih pahin han nui lui sak a. Mahse tute mah hian thup tur kan neih angin ngai lo sela ka duh. Chu lo rengah, Grand, party leh dinner sawmna eng emaw zat Kan pawm tawh hnu han thulh leh chu tih chi dawn em ni? Thlem ti tiin a han melh ralh a. Chungte mai mai zawng ngai pawimawh duh suh, party han thulh te chu pawi ti ngem? A hnathawh thin ang kha la thawk ni sela chuan a pawi teh ang chu. Mahse lu thin nar nar pahin, Pawi ti lo ve, ka lo nghak lel satliah ve ringawt. Ka thi leh beng beh thar han inbel te ka chak ve deuh mai cho lawm. Chu lo rengah Grand Marcier, Milar leh Hmingthang nupui nih hi ka la zei lovin min duhsaktute han kawm vel te pawh ka chak ve bawk alawm. I hria lawm Grant, tute pawh hi ka chungah an tha em em si a, aw zang vah hian a ti a. Mahse Grant-a lo rum nghut danah a hmel en kher lo pawhin a lungawi hauh lo tih a hria. A tha alawm mahse tun atang chuan sawmna dang chu kan pawm thei tawh rih lovang. A aw chu a thunun hle nain a lungawi lo tawp tih a hria. Grant-a bawk chuan khawsak dan pangai ringawt hian a awm theih lova, hna kan thawh ngai tlat a ni. Kan farm ah manager tha leh rinawm sawipui tur ka nei vek bawk si ti leh ta zel a, ngawi ringin a kal chhuak tur chu thlir zui vang vang. Heng an inhmuh thiam lohna zawng zawng hi a hriat lovin Julie a lo hmuh ruk vang vek a ni. Chuti ni lo se an la hlim dun hle awm si a, chu bakah heng thil zawng zawngah hian ama thiam loh vekah Grant-a'n a puh chu a ngai thei lovin na ti em em bawk. Chumi hnu rei fe chhung chu inbe mang lovin an hun an hmang dun a. A chang chuan a hnathawh chungchang ngaihtuahin Grant te chu a inngaihtuah nasa thei hle a. A lo rei tak deuhah chuan tlai lama len chhuah dun emaw party te nau deuhah an kal dun leh ta fo a. Tlai khat party na an kal chuan hun rei tak a hmuh tawh leh a thiannu Margot-i nen an inhmu hlawl a. Friend chu lawmin Grant te nena an inkar tlemin a tha leh tawh bawk a nuam a ti thei hle a. Margot chu friend nen model hnathawk dun thin an ni a. Mahse tunah chuan Margaret chu model hlawhtling leh hlawhhnem ber pawl a tling ve tawh a ni. Hlim rilru takin Grant nen chuan a inhmelhriat tir a. Ngaisang fahran a melh pahin Margot-i chuan, Friend i van nei tak zet a ni. Ani ang nei tur hi chuan ka hna pawh hi ka ka thlah thak duang tih pahin a nui hawk hawk a. Mai mai a, lehkhabu ziaktu neih hi inrin ang ngawt a ni hauh lovang. Mite hian min hmuh dan hi a dang mai mai lawm. Television lamah han ziak ila, mi hausa leh mi lar tak tak hlir nen kan inchiah pawh emaw an ti zel a. Dik taka sawi phei chuan kan bula awm hi a hrehawmin a chang phei chuan ngawi chawi leh biak chak awm loh zet ka nih chang a awm fo sin. A ni lawm ni friend a tih zawm a. A chang chuan ni ve bawk e, mahse i sawi ang chiah chu ni chiah lo friend chuan a lo ti ve vat a. Mahse mi tam tak ngaih ang ngawt a. Hlim awm zawng a ni lo chiang alawm, sehchilh zetin Grant chuan a lo ti leh tlat a. Mak ti zetin Friend chuan Grant-a chu a melh phei vat a, a ti el hmel leh a hmel buh deuh nuai atang chuan a rui hle tawh a ni tih a hai lo. Nuam lo ti zetin a dar chu a han sang a. Kan ngaihdan theuhah kan innghat tlat ang chu, mi tam zawk rin dan zawng a ni lo alawm, a ti zawi raih a. Insum hle mahse a zah zia leh nuam lo a tih zia chu Margot chuan hre thovin a ring. Chu bakah tun tum ang em a Grant-a ruih hi a la hmuh ngai loh vangin engtianga buaipui chi nge a hre hauh lo. A nuam lo ti hmel chu hrethiamin Grant te chuan a han nuih suk a, Margot-i lam hawi pahin, Chung zawng zawng te avang chuan i tawn tur i hre chiang a, i duhthusam tak a ni tih i hriat chian viau loh chuan tuna i hna hi engvang maiin tawpsan hauh suh, a chhan chu ka nupui hi zawt mai rawh. Thlek nghut pahin a la ti zui ta cheu a, a thusawi leh awmdan teh hrep chuan Fanny nuam tihna zawng zawng a ti reh chiang kher mai. Rei lo te hnuah an hawng ta pawh lawmin a thaw deuh huai nghe nghe a, hawn kawng tluanin an ngawi dun reng a, mahse inchhung an luh chuan nghet mang lo zetin Fanny chu a rawn kuah bet a, mahse rang zetin a lo thing thla vat. Tawpsan vat teh i rui nasa nia Grant te chu ngawi reng. Khum tlangah thuin a han bawk nghal a, ka ruih zia hi ka hre chiang ve khawp asin, a chhan pawh ka ruih loh laia ka sawi duh loh tam tak ka sawi theih phah a. Margot-i hnena i thusawi ang te kha nih ka ring, thap taka lo tih pahin a hmai bulah a han kun hniam a, Khang i thusawi phenah khan eng emaw awm a ni, eng i tihna chiah nge min hrilh rawh a ti zui hlak hlak a, Thian tha thu rawn in pek satliah mai mai mawle eng dang nge ni sei tih ka duh loh tawp ka beisei ang neih duh avangin nang nei angah che min sawi a ni. Thinrim zetin a ding chhuak a, Milar leh hausa te nena inchiah piah tih vel kha maw? Mahse la duh tak nuam i tiin i hlim viau lo em ni? Party leh dinner a kan kal apiangin nuam i tih zia i pha ngai hauh hleinem. Thul i duh loh thin zia pawh i la hre reng ang chu. Hmeichhe dangte lan ngei tuma i inchei dan te kha an incheina in incheina chu ka sawisel ni lovin nalh zawng i nalh ngei mai. I hlimna siam sak che hi a awlsamin Hau tak hrep hek lo che mawle, a ti zui nek a. Friend chuan a hmui a pet hram hram a, insum zetin, Thu dik taka sawi chuan heng party leh intihhlimna dangte hi ka ningin ka kham hluah hluah zawk asin. Nuam ka ti hauh lo. Mahse i hna tana thatna tura ka ngaih vangin chak awm takin ka kal ve zel mai mai zawk asin. Ah, thu dik maw? Thu chhuakin han inhum ruh a. Thu dik chu. Eng zawng nge? Ka hre chiang khawp mai. A hma min hrilh nge tuna i sawi zawh chiah kha thudik chu ni ta ang. Tuna i sawi hi thudik tak chu ni ta sela, mi lo tih der chiang hle tihna nih chu. Khang dinner party ah te khan tuemaw millionaire bulah kha zawng i hlim theiin nuam i tih hle thin kha mawle a ti ta bui bui a. Khang te pawh kha i hna tan vek a nia lawm. I hnathawh ang te hi chuan millionaire a mamawh em em si a ti ban chat a. A mit ko chuan nungin a rawn en vung vung a, Ka hlawkna tur hlir i zawn vang maw lo ni a? ti ta hu a. Ni e, mahse i awi chu ka ring hauh lo, thawp setin a lo tih khum. I ti dik thawkhat mai thei ila hriat reng chuan farm ah a hawn ka duh a, mahse i duh ve lo niin ka hria. A chhan chu eng emaw inhmuhkhawmna tur kan la nei a, chutei thawmhnaw thar leh i beng ve i beng beh leh thi vel han show rih chu i duh ni lawm ni? Chungte leh zel zawng ka hlawkna tur a nih ka ring pha hauh lo. Hmusit awm zetin a hmui ti sawi a, a ngaihna hre lo zet a. Enin a en reng a, a rui pawh reh deuh tawh aniang, mitmeng fiah deuh kukin a lo melh let ve reng si a. Aw le cho zetin a han ti ta hulh a, chumi ah kher kher chuan i tana ti pawh ka ni bik lo, farm a hawn ka duh lohna chhan pawh a ni bawk hek lo, duh lohna chhan dang ka nei zawk a ni mai. A mit ko san a ka rawn melh pahin takzet darling, engvanga farm a hawn duh lo ngei ni tih min han hrilh teh, khauh deuh furin a ti a, a lu thin nar nar pahin a inher a, tunah chuan a pawi tham tawh lo ve ti ta niah niah a, Chhana zawng zawngah a lungawi loh thlak ber awm e, bung zet a tih pahin side board chu a hawng a, scotch um khat leh no la chhuakin a thli zui nghal a, Franny tawng tum mek chu a kut lehlama vai pahin, Ka inhnem tawk tawh tih min hrilh i tum anih chuan keipawhin ka hre ve tho lawm darling, mahse eng emaw zat ka la mamawh tlat a ni, i duh leh min mut san la, mi nghak buai duh lo mai rawh a tih san hmiah. A tukah chuan breakfast ei hunah a hmu leh chauh a. Thutthlengah a riak a ni tih pawh hria mahse inbualin a lo inthlak fel diam tawh a, zan lama a ruihna hnu hma engmah a hmelah a lang eih lo. Tlai lamah chuan Sachain a rawn phone a, Freni hria dan chuan Rome-ah model hna a thawk ta daih niin a hria. Mahse rei leh tawh a, au zang ve vaw leh ring leng lawng chuan a ti harh sawng sawngin a inhria. Eng emaw pawimawh tak a awm a ni ngei ang, a dik em Sacha? Thawp satin Freni chuan a zawt a, nui hak hakin Darling friend, ka Italian chhiar thar nen holiday kan rawn hmang vel alawm, i thil tur eng emaw ka kawl a, rawn len pahin i rawn la dawn em niang, thu tam tak hrilh tur che ka nei nia, a ti phar phar a. Grant-a thawm a hriat veleh Franny chuan, Darkar chan ve velah ka rawn thleng hman ang, a ti ta thuai a. A tha alawm darling, engkim ka hrilh vek ang che la ti zui cheuh a. A kalna tur hrilh tura Grant-a awmna lama phei lai chuan Sacha thusawi vang chuan a la nui deuh a la nui deuh sang a, a nui hmel ngun fahran a lo thlek pahin Grant-a chuan, A va lawmawm awm ve lo ti vei ngial a, tum hmakin Sacha lo kir leh tawh a, va len phei ka duh deuh a, ban chatin a ti a, buk nghut pahin, Taxi la mai dawn nia, car park na tur vang emai, i hawn duh hunah ka rawn lam mai dawn che nia lo ti tha ve mai a, min rawn lam kher pawh ngaiin ka ring lo bakah a buaithlak hleinem, hawn i duh hunah min rawn phone mai dawn nia, reife chu ngun zetin a thlek vung vung a, lehlam hawi nghut pahin, Nuam i tih viau ka beisei a ti ta sup a, a kal chhuah hnu chuan Franny chu a ngaihtuah nasa hle a. Grant-a hmelah khan kal lo turin a duh niin a inhre deuh. A thian hlui a hmuh chuan a nun hlui te a ngaihtuah chhuak leh a hlau pawh ni maithei. An kum inthlauh zia pawh Grant-te chuan a hre chiangin engemaw chang chuan mi puitling tak tak hlir zinga awm ve reng mai chu a khawngaih ve deuh ni pawhin Frenny chuan a hre thin. Mahse chungte zawng Fren chuan pawi a ti lo. Ama rualpuite zinga awm ai chuan Grant-a bula awm theihna nih dawn phawt chuan engmah pawi tih a nei tlat si lo, hun kal tawh lama kir leh pawh duh hek lo. Sacha chuan a lo lawm hle a, Intur te la phawt ila darling chuan kan sawi dawn chauh nia ti sauh sauh a. A kal loh chhunga lehkha lo thleng te chu Sachain a rawn pe a, bag ah thun mawlh mawlh a. Inchhung chu han hawi vel a, tun hma ang tho in a la hnawk vel neih nuaih tho mai Frenny chu then sak a. Duhdah zetin Sacha chu sofa ah chuan a thu sawp niai a. Nang sawi hmasa rawh Fren, pasal neih chu engang nge nih? I pasal hmeltha fahran chungchang te pawh ka hre chak em asin. Nui var var pahin Frenny chuan, I rin phak bakin nuam ka ti mawle. Mahse nangma chanchin ka hre chak te nia, Italian hmeltha te chu. My dear hmu ve la ka ti ngawt asin. A cigarette khu chhem pahin Sacha chuan, Mit meng nalh danglam zet, Rom ho Pathian tluk zet mawle. Nupuia mi neih hial pawh duh a darling, ka aa lo chauh mawle a ti ham ham a. Frenny chuan, Ka la hmu ngei ang mahse Bawihi, engah nge tun thlenga in la inneih loh? I hre ring lawm ni darling friend, a nupui ka nih chuan nuam sa tawk tawk a awm ka duh ni, chuvangin engemaw a la buaipui rih mawle. Thil dang dang sawiin an nui dun hawk hawk reng a, an no ruah ve leh Sacha chuan a thli khat leh thuai zel a, a kiu a rawn nghawk salh pahin Sacha chuan, Friend thil engkim hlan hrilh ve teh ka phut tlat a nia, nupui leh pasal inkar thuruk te pawh. Grant te leh Julia-i inhmuh thu tel lovin press ho te nena an chanchin tlangpui te chu hrilh ta vek a, a sana han en a, Grant-a phone a rilruk lai takin door bell a rawn ri ta ral ral a, hreh zeta tho chhuakin Sacha chuan kawngkhar chu va hawng a, mahse hlim zetin a ṭe ta chul a, My God, friend lo kal la, tute nge rawn en teh? Rang zet hian Franny chu a hawi chhuak a, kawngkhar bula Seta leh Libby an coat phelh lai mek chu a va hmu ve ta a, A rin aiin Libby chu lo rai puan nasa tawh. A mak tih zia chu Seta chuan hria in, Hlauthawng duh suh friend, a hrisel tha in dan ang thlap a ni tawh lehnghal, nui var var in a lo ti a. A tih zia nasat chu friend chuan a lo ti sap a. Thutthleng dup zeta zawi muanga thut pah in Libby chuan, A tirah chuan ka hriat chian loh vangin Seta pawh ka hrilh lawk lo a, mahse nuih zathlak lutuk a hamhaih em em chu reh fel vek tawh ania tih pahin a nui hak hak a. Darling Sacha, thingpui emaw coffee emaw in tur i neih chuan a tih chi ngawt ang, tui halin ka thi lo chauh tawh ania Seta chuan ring leng lawngin a ti a. Sacha leh Libby chu choka lamah tawng bawrh bawrh chungin an lut dun a, thutthleng dup zeta thuthlum thaihin Franny chu inkuang kuah than a, Seta chu bulah rawn thuin ngaihtuah hmel zetin Franny chu rawn en vang vang a, tawng a tum lai mekin Franny chuan Pa nih hlauhthawnna chu reh tawh em nui hak hak pahin a ti a, a reh fel tawhin ka hria buk nghauh pahin Sita chuan ka huphurh aiin a thin pawh chhe lo, a nu pawhin mi a huphurh pui tehlul nen nui chungin a tih zawm a, Frenny ban chu vuanin thu tak fe hian Nang zawk Fren engei chanchin i pasal chuan a la vaw em lo che maw a ti ta a, Vaw em lo e mahse tuna ka phone nghal loh chuan vuak pawh min vaw mai thei ni. Grant-a lo kal hunah helaia Sita hmuh ve vanga a rin dan tur a lo ngaihtuah hauh lo, a awm a nuam lo ta hle a, pawnah chhuakin a lo nghak mai tur a ni. Mahse han ngaihtuah chiang a, eng emaw thup tur nei tak tak ang hrima han intih thiam loh chu dik meuhin a hre si lo. Eng pawh ni se, Grant-a tel lova len chhuah vawi khatna a ni a, Grant-a lain vawi tam tak a len chhuah san ve tho lawm. A kalna tura sawiah a kal tak tak em tih lah a hre ngai der si lo. Chhuah tuma insang mar leh chu thulh lehin a thutna pangaiah a thu awn leh diai a, choka lama sacha te pahnih tawng lawng lawng leh an tape recorder play chu ngaithla ta zawk a, coffee sa tha ver vawr nen anni pahnih ah chuan an rawn fin leh ta a. An wine in bangla awm zawng zawng chu Setano ah chuan sacha chuan a thli chhuak vek a, slide board chu hawngin wine dang a la chhuak leh nghal a, thutthleng ah chuan coffee tray leh thil dang awm hnawk nuai nen, dawhkan ah no ruak leh wine bottle nen inchhung zim lutuk leh hnawk bawk si chu Seta chuan a ngaihthau lo hle a, sacha chuan Keimah chu chuan thawl tak ka ni sin Set, inzau tak ai chuan nuam ka ti zawk daih. Seta ngaihtuahna hria ni awm takin a rawn ti chhuak hlawl a, Hote a an inhnial fiam lai chuan ngawi ringin Libby chu mu turin a kal ta daih a, reife hnuah Sacha chuan a hre chhuak ta chauh a, inthiam lo zetin Seta chu han melh a, ani chuan nui chungin, A pawi hleinem a chin dan ve riang a nia, tlai pawh lo tlai tawh reng reng a nih hi ka va kai tho nge. Seta chu tho chhuak nghal a, friend chuan sana bih pahin a ding chhuak a, zanlai an lo ni der tawh lehnghal, a sana en hnunun ber khan a en sual a ni ngei ang. Seta kal bo rih chu tho huai a, Grant-a pawh lo kal se a hmu dawn lo a ni. Mahse chutih lai tak chuan doorbell chu rawn ri ral ral a, Zan rei tawh takah chuan a ri chu ring duh hle a, Friend chu khur ru zaih zaih rinhelh rual lovin Grant a ni chiang mai. Seta chuan kawngkhar a va hawn sak a, a lo luh chuan a palianin a sang si inchhungah chuan ni deuh khurin a lang a, inchhung leh anmahni rawn enkual pah chuan a nui hauh lo. Friend chuan room chhung chu han enkual zung zung a, Bottle ruak te, no ruak te, cigarette bung leh a khu zo zai te chu bakah lungkuai zeta sacha record play riai riai te Grant a ngaihdan awm chu Fran chuan a hriatpui mai chu a chhap a, amah ngei pawhin set a pek cigarette a lo zu ve khang lang bawk si. La nui chuang miah lovin Grant-a chuan, A tlai tawh si a, ka rawn lam dawn che a ni bung zetin a ti a. A dinna ngaiah chuan dingin a nghak deuh run a, zam leh sehchilh nakin Franny chuan, Rei lo te tal lo thu ve rih phawt rawh. Lo luh a chhuah leh nghal ri ngawt zawng a dik hleinem chu lo reng a, Seta nupui Libby pawh i la hmu ve hleinem a ti ta riai a. A zam chhe nasa a ni tih a inhria, a thiante pawh chuan an hre ngei ang. Grant-a hmel dur khup chuan tawngkam nalh lo zet zet a chhak chhuak ang a, a thiante hlimna chu ti reh vek mai ang tih a hlau ni. Hlauthawng zeta a ngenna mitmeng chu hrethiam ve ni awm takin a hmel dur khup pawh chu pangai ve ta tial tial a, Sacha uain lo thlit sak pawh chu nui chungin a ban ve ta mai a. Franny bulah chuan rawn thuin Sita nen chuan an titi ta bawrh bawrh a. Tho huai chungin Franny chuan a thiante chu a han melh kual a, Grant-a chuan a lungawi lohna ti lang lo mah sela an vai chuan an tang ru deuh teuh tho a ni tih a hre ru tho a. Keini min nei thei hi an van nei intihna chang an hriat i ring chiah em? Libby uain thilai chu melh pain a nui hawk hawk a, tlemin a rui deuh tawh aniang, a phurin a tawng ring leng lawng hle a. Libby nga thi chuan a hriat ngei ka ring a ni nui hawk chungin Grant-a chuan a ti a. A dik mai thei mahse engtik lai pawha hre ring tur chuan zirtir deuh ngial an ngai hlawm vek ania, chuti lo zawng an phu ve reng a an ngai hmiah hlawm ta ve ang. Franny chuan enge a sawi tih hriat tumin a beng a chhi deuh reng a, mahse Sacha tawng ring fahran leh a record play vang chuan A hre chiang thei meuh chuang lo. Friend pawh hi a chang chuan tih har deuh in a awm ve thin tho, i la hre dawn chauh lawm. Chu lo reng a, friend hi hian a hun takah a tawng che a, a van nei error ngawt asin. Chuvang tak chuan engtik lai pawhin a van neih zia hi i hrilh nawn fo ngai ang. A thusawi tawp lam chu friend hi chuan a hre thei rei ruai a. A la nui reng nain Grant te chu thu tak deuh ta run a, a hun tak i tih chu enge awmzia ni ta? A aw chu pangai thlap. Duhdah zeta thut awn pain Seta chuan a ke chu a hma dawhkanah chuan a han hlang a, A tan hian ka thawk nasa teh asin, a harsat zia chu i hre vek ang a, hmeichhe tam tak hmel tha lem lo mahse nalh fe fe leh sumdawna atana tha fahran te, chung zingah chuan friend hi ka chhar nawlh ti ila dik ber ang, a hmel leh a pian hmang hi en la, a fuh zei hre ve tho ang, mahse harsatna tam tak a nei ni. Darling chiang takin hrilh law law ta che, ngaihtuah chiang hauh lovin an lo tihpui satliah a. Franny chu lo ip chawih, Grant-a hmelah chuan engmah a hriat theih loh. Mahse ngaihven hle tih erawh chu cheziah chuan a ti lang. Duh chu ni se a thleng sang viau ang chu. Ka thurawn pawmin pawisa nei em em lo sela, saruak a inlan tih ang reng te hi eng hunah pawh ngai lo selang zawng a inbawrh sang viau ang. A zuin lai chu han lem leh khauh a, lungawi lo awm fe a then deuh nang chungin a ngaihdan a thlak har lutuk hret a ni. A hnu lawkah zaipui a tawk zui leh ta mai si a, tunang dinhmunah te chuan chhunzawm leh chi ni tawh hleinem. A ser lian tawk tak thup tura tan lak zawng a harsa dawn em a ni. Kawrhnuai leh kekawrte lampang advertise nan pawh A tlak tawh miau si lo a, a thlalak nunung ber kha theh darh hman ila chu an rawn bawr viau ngei ang a ti zui a. Seta ngawih tak reng hnu chuan ngaihthat thlak loh zetin inchhung chu reh ta vawng vawng a. Grant-a cigarette tan lai chu Franny chuan a han mit sir a, a hmai ruh phiar leh a chal chuar dan atang chuan a lungawi loh zia chu a hre chiang hle a. Seta erawh chu engmah ngaihtuah zui hauh lovin a muhil zui titih der a. Grant! A lo lo thinsan pahin chung thlalak te chu ka duh a ni a ti ta nghut a. Mahse, ka duh alawm. Thawp sut a tih pahin Franny chu han melh nghek a, Tunah ka duh nghal a nia, hnehsawh zetin a tih zawm leh a. Grant-a aw chang ro zet leh a hmel ruh tlat chuan Seta pawh ti harh sawt hian a hriat. Harsa ti awm zeta thut nghilh pahin, Hey, a ni lo lama ngaih tur a ni lovang. Advertising nan mai mai mawle, bualthleng leh bathroom bungrua leh underwear leh thil dang reng reng pawh ni lawm ni Fran? Tanpui ngai fahranin Franny chu han en a, Fran hrilh chiang ta che, ka hnawthawh chanchin chu i hria lawm a ti ta chul a. A sawi tur chu nakinah ka la ngaithla ang vawt rengin Grant te chuan a lo ti leh tlat. Mahse, a hmasa in thlalak te chu ka duh ni. Khawiah ngei dah? Lu thin nar nar pahin Seta chuan, Agency office a ka file ah ka dah alawm. La tur chuan nangman i car i khalh a ngai ang. Kei chu heti mai hi ka nia a ti zuai raih a. Chabi min peh la keiman ka va la mai ang. A dahna ka hria alawm. Tim fe in Franny chuan a ti a. A ngai lo, bung zeta lo tih khum nghat pahin a ding chhuak a, a rawn kal pel thuak a. Tawng leh ngam loin Franny chuan tukverh lam chu hawi sawn san ta daih a. Grant-a thinrimna chhan awm chu kawng hnih awmin a hria. Chung saruaka a thlalak hrim hrim chu a huaiin a ten bakah Satan a lo la kawl reng chu a ni. Seta zu inhnem tawng duh lutuk vang vek a ni. Seta intih harh tum ding chhuak chu kha zeta melh pahin Grant-a chu a ding luah reng a. Tumah tawng lovin an pahnih chuan an inzui chhuak ta nge nge a. An kar thawm a reh fel ve leh thawk huai pahin Sacha chuan, Buaina dang i la hmachhawn zawm zelin ka ring Sweety, i mamawh phawt chuan i khum pangai pawh la ruak reng ania a ti chhuak ta trawk a. Franny chu la ngawi ta reng a, a pum chhung te chu ni deuh nghulh hian a hria chu bakah Libby chu a zahin a en tha ngam hauh lo. Grant te chuan ani ang hmeichhia chu kut a thlak lovang tih a hria. Mahse thinrim chu kut thlak ai pawhin tawrh hreawm a ti zawk tlat a ni. Seta chungchang kaihhnawih thilah leh lek phei chuan I ti lo maw Mesacha? Mahse rei lo te ah a thinrim a reh leh mai ka beisei. Seta khan thup tur thenkhat thupna chang a hriat hlauh phei chuan a tih zia ngawt ang. Beidawng zetin Sacha bawk chuan a ka zau pui a an hma a, a inngaihtuah hmasa lo kha a pawi ngawt mai, friend. I ngaih ang ngawta awlsam kha ni lo mai thei ni. Ani ang pasal, kan hnathawh lam hre ve vak lo tan phei chuan ngaihdan dang dang a awm thei awm asin a ti zui nang nang a. Awm ngaihna hre lovin Franny chu a vei kual sek a, Sacha thusawi chu dik a ti ang reng hle a. Lo kir leh phawt sila kan la hria ang chu ban zetin a ti a. Ashtray khat thur leh zu no ruak awm rem rum te chu tifaiin eng emaw tih tur a zawng sek a. An sawi chhuak lo nain an car thawm an beisei ru reng tih an inhre ru reng. Inngaihtuah chhuak thutin a bag leh jacket chu ben pahin Franny chuan, Grant te hi lo lut tawh lo sela tha in ka hria, pawnah ka lo nghak ange tih pahin a thiante chu nuih sak a. Kan boruak a rawn ti ching pen zo vek pawi ka ti ngawt mai a ti zui niah niah a. Libby chuan buk nghauh pahin ngun zetin a lo melh reng a. A tha lawm darling, tanpui ngai te nih chuan min rawn phone vat mai dawn nia Sacha chuan a lo ti ve a. Hmanhmawh zeta kal chhuak chu Grant-a kal thawm a hre zui nghal a. Car atanga Seta rawn chhuak chu kal pelin ngawi rengin car ah chuan a lut ve ta nghal a. Thui fe ngawi renga an tlan chu thawpik thlak a tiin Franny chu a tang ru teuh reng a, a lam pawh hawi chuang lovin Grant te chu han thaw hak a. Tun atang chuan he Bernstein a lak atang hian in la hrang tawh ang che chang zetin a ti ta hmuk a. Franny chuan chhan pawh tum buai duh lo, an apartment a thlen hnuah Grant i ngaihdan chu ka hria lawm mahse a dik hauh lo a ti ta chauh a. Takzet maw? A hmel ngeng ngulh leh phiar tlat chu a inseh ruh a, a coat hak lai chu hlipin a bula chair ah chuan a han theh thla tawp a, Ka ngaihdan i hriat pawh ka ring eih lo e tih zawm leh nghut a, Sita hi ka chutiang ka hre duh lo thinrim zetin a lo ti cheng chhuai a, tukverh bulah dingin a kut phah lian zet chu a tukkhum a suih a, hnehsawh zet a rawn melhin, Ka hre duh lo ka tih chu ngawi hmiah rawh, vawikhat mah chanchin ka zawt ngai lo che a, tunah pawh hian ka zawt chuang lo che, eng thil pawh zawt che ila i phasa vek ang tih chu ka hria alawm a ti ta buan buan a. Franny tawng tum lo ang ziau chu a hmuina zet a rawn hup sak pahin, Mahse, tu mipa maiin ka nupui saruak saruak thlalak kawlin an duh hun huna an en ka phal hleinem, engvang maiin a kawl tur a ni lo reh reng, i hria alawm, a laka tang hian in thiar filhim rang tawh rawh, a tan lei tan pawh tha zawk ang a tih zawm leh hmiah hmiah a. Dawhkana scotch bottle chu la in a chhin a hawng zui nghal a, Noah chuan thli chhuakin a han in nghal pawp a, bang nghenga dingin ngun zetin a rawn melh phei run run a, Engvanga nei chi nge ka nih tih hi min zawt thin a, mahse min zawhna ang chu ka zawt let ve ngai hauh lo che tih i hria ang. Lo zawt thin che ila tha tur a nia le. Zav lo zeta nui hakin, mahse i chhiat vek thu leh tanpui ngaihzia chu min hrilh duh chuang awm si lo va, sehchilh zetin a tih zawm a. Adiria hmel chu lungawi lo zeta en pahin Franny chuan, Chuti em chuan ka chhe bik vek hleinem, hna pangai ka la nei tho va ti a, eng hna? Beauty counsellor ka ni lawm dawrah makeup te hi ka advertise thin. Mumal lo zeta lo thin nawk nawk pahin Chung hnate nau mai maiah chuan a hma a i hnathawh hnuah i lungawi tawk tih min hrilh kher chu tum duh suh, a chhan chu ka ring hlawl lo che a ni tih khum a. Tun hma a i nun dan sang tak party tih ang reng leh mihosa te nen inkawm ho a, flat changkang leh nuam tak taka khawsa thang i nih nak alaiin thawk leh khatah sales assistant i han ni tha thut mai a. Deuh sawh zeta nuih khum pahin a noken lai chuan tlak leh pawp a, chu bakah i bialpa chuan hmeichhe dang a lo rai khang lang bawk si nen i tan chuan a hun takah ka lo lang tih chu phat rual a ni lo ve tih pahin a tukhum thak lo pui chu han hiat a, Ni lo, chutiang a ni lo. A au nghek lo chauh a ni. Ani lah chu dawhkan pawhin nghet lo zetin a ding a, Franny rawn tawng chhuak ru rum zeta melhin dawhkan chu han chum bur mai a. Dawhkana thil awmte chu an tla darh nuai a, rapthlak ti zeta melh pahin Franny chu tawlh sawn a. Heng thil te hi ka hriat chhuah loh nan che i fimkhur hle ni lawm ni? a la ti zui chhur chhur a. Chutiang a ni hleinem, i hriat chhuah loh nan pawh ka fimkhur hran pah lo. A mit ko sana rawn melhin, A ni leh thil dang zawng zawng chu tha ni mai. Engvanga mi nei ngei ni tih hi ka zawt zawk tawh ang che ti ta a. Ka a melh nana zet avang chuan a meng khup lap a, a kut tin chu sik nauh nauh a, a hmangaih vanga nei a nih zia chu tunah rih chuan hrilh chi ni der si lo. A awi lo hul hual dawn si. Kan pahnih hian a chhan a inangin ka hria ti chhuak thei tawk a. Za lo zeta nuih chhuah huk pahin, Tichuan eng thil mah hi a danglam tak tak chuang lo a ni maw? Sumi mamawh bawk a darling i duh ang ang a i hman tur chu ka nei lawm. Keimah lamah ve thung chuan ka duh ang ka hmuh ve ngei ka beisei awmze nei zetin a ti a. A lam panin a rawn phei a, a mitmeng atang chuan a thil tum chu Franny chuan a hai hauh lo. Tawlhnun pahin a kutin kawngkhar a dap ruai a, hmanhmawh fahranah a tlan chhuak tur chu a ban rekah na zetin a rawn chelh hman si. Dim lo zetin a lamah a hnuk dawr a, a kut pahnih chu hnung lamah chilh kawpin han kuai dak bawk. Khuma chet nawm zawk ka ring tlat a ni. Tih pahin na zetin a fawp zui ta bawrh bawrh a. A hneh em avangin Ṭan a tum duh ting tang lo. Tlema han thlah deuh ve leh chuan a tawlh sawn ta dawr a. Amah hmusit em em tu hi a hmangaih em em tlat si. Grant-a pawhin a taksa chu duhin a mamawh em em tih a hria. Chuvang tak chuan a lakah a inpe mai tur a ni lovang. A taksa a mamawhna nasa tak chu a ui tlat chuan a lakah a inchhuang ve thei dawn a ni. Chu bakah amah a ngaihdan a dik loh zia hriat theih nan rei tak an la awm dun theih phah bawk ang. Mitmeng buai nuaih hmai sen ar in a han en a. I hna zawng i thiam ngawt mai darling, kei ang bawka chakna i neih zia hi ka hai hleinem tih pahin a rawn man bet leh a. A kut hrawl zet chu a kawr lum hak chhungah zen lutin a vak kual ruai ruai a, a khawihna te chu engah mah ngaih lo a tum teh reng nen a khawih zei em kher a ni rei lo te ah a inpeih leh ta der mai a. Dim lo zeta a thawmhnaw hlih sak zawh chuan amah pawh chu inphelh tan ve ta nghal a. Khuma nghah hnu chuan ming diar diar leh nghak lel takin a che vel chu lo thlir reng a, taksa khauh leh hrawl zetin a rawn bawh thawh takah chuan nghet zetin a kawng bawrah chuan a lo kuah chawt a, a hmui khur dar darah chuan duhthawh zetin a fawp ta vawng vawng a. A che vel chu hmanhmawh lo kher mai. Friend chuan hmanhmawh tura tur pahin a ban puamah te chuan a kuah tawk tawk a, mahse a taksa tang deuh teuh leh a hmel thu tak zet chuan tan mai a la tum lo tih a hriat mai a. A lu thin khum phahin a beng bulah, Ni rih lo ve darling, thawp sut a tih pahin a beng kawm a seh sak nar nar a. Friend-i taksa lum pap pap chu inti ta tu zeta melh kual dun dun pahin, Tun tum zawng engtikah mai theihnghilh tawh loh tura siam che ka tum a ni. A aw chu mumal bik vak tawh lo. A hrem dan ber kher chu leh a nat dan tur leh tawrhhreawm dan pawh hre chiang hle ang. Deu sawh zeta a nuih sawhna hmui chu ben sak chawrh a chak ta hial a, rawn fawh leh a tum lai tak chu a awmah lo namin a tin sei zet chuan a han ṭham nghek a. Lungawi lo zeta Grant-a rum nghut chu hriain a han melh chho a, ani chuan rum zetin a lo melh run run a. A che dan chuan a ti lungawi emaw, a tawrh theih tawh loh zia hriat tir vang pawh ni maithei. A tawpah zawng a nghahhlelh ber mai thlenpui tumin a che ta thung a. Rum ṭiah ṭiah chungin Franny chu han meng diar diar a, chutah a vawr tawp an thleng ta. Duhthawh zeta inpawm bet tlat chungin an thaw dun hlap hlap a, hah zeta thaw huam huam chungin a beng bulah eng emawni a sawi nuah nuah a, a kut lum thur thur chuan a sam hnawk nuai chu a chul hauh hauh bawk. An mitmeng chu han in. Tawk a, Grant-a hmela hnehtu nih zia chiang zet a lang chu rei en ngam lovin Franny chuan a mit a chhin san ta daih a, a laka a thil tum chu hlawhtling chiang em reng a ni. A kuahna chu thlah duh lovin nghet fein a la kuah bet run reng a, Franny chu tawlhsawn pawh tum bik der lo. A mit thlaiin Grant-a leh Julie thlalak chu a hmu rauh rauh a, neitu ni awm fahranah a kuah bet tlat chu tawrh theih loh khawp a, a dar pahniha kut a nemin inthlahrung zetin a melh chho a, Na zet a lo melh let pahin a thlah ve mai bawk. Thatchhe awm zeta light off pahin Franny inkhuh tha mawlh mawlh chu rawn melh run run a. Weekend ah hawng ila ka ti rilru asin a ti bul deuh hmuk. Franny chu meng deuh awr mahse tun tum zawng a hnial ngam eih tawh si lo. A tuk zingah chuan a bag a phawrh hnuah chauh a hma nia a lehkha dawn a la chhiar tak loh chu hre chhuak leh chauh a. Lehkha chhiar zawh chuan Sacha phone nghal a mahse kal chhuak a ni ngei ang a rawn chhang thei der si lo. Hlauthawng rilru zetin Seta office a pan vat a, Office kawngkhar a hawng a va hmuh ve leh Seta chu mak tiin a lo meng tal tawp tawp a, awih ngam lo mitmengin a melh reng bawk. A tawpah zawng chau awm zetin chair ah chuan a a thu ta hnawk a. Pathian hmingin friend, nizana thil thlen hnuah engtin nge heta i lo kal i a ta ni ngei ang a ti bah nuai a. Pui ka ti khawp asin Set, mahse tul miau si buaina ka tawk a. Darling friend, ka buaina tawh mek pawh hi ka tan a tawk hle asin. Mangang zetin a sam chu han tuai thur a, zankhua deuh tawhin zawhna chhan harsa leh mei nei zet zet Libin min zawt teuh a, i pasal rilru lian vang vek kha, kei aina chak zawk dawn tih ka hre sa bep vek bawk si. Friend in la hrang hmiah la, phone te pawn min rawn zawt zawk ta che. Kan pahniha sahimna tur a nih chu ka sawi tunah pawh hetah hian a rawn hmuh che hian a tha lo zual ngawt ang, kal vat mai teh a ti ta zel a. Lawm lo zeta lu thin pahin, Ka lo kal tih a hre hleinem a lo ti thuai a, A chal a thlan fim bawr ṭak ṭak tuai puat pahin Seta chuan, Darling, tun dar kar maiah hetah hian a lo kal dawn alawm. Nizan hei thlalak te kha a negative a duh a, rawn la dawn alawm. Seta thusawi vang chuan pawn lam chu han thlir zawk a, mahse, buaina tawh chu hre chhuak lehin, Minute nga hnuah ka kal hman ngei ngai, Set, pound za ka mamawh ni, ka neih nghal a ngai, min puk tir hram rawh, a ti ta ruai a. Pound za leka buai tura i pasal hi ka lo ngai hleinem. Engvanga chungte chu mi dil buai ngei ni? My God, Set, tun ang boruakah te chuan engtin nge dil ngam se min tih? Thaw hawk chungin chair chu ngheng ar ar a, a mittui lo hnam ringawt chu khap kirin, Kan inhmaih, kan inneih hma daih kha nih ka ring, ka pawisa neih zat ngaihtuah hauh loin in ka lei a, ka neih sain a lo daih tawh si lo a, ka pasal neih hming bank ah ka lo la hrilh lo a, Sacha hnenah lehkha rawn thleng a, a ti ta hlap hlap a, ngawi renga Satan a lo en reng chu. Rilru pik teuh a lo en letin, Nizan chungchanga min ngaihdan a dik lo lai leh nghal phei chuan Seth, ka dil ngam thlawt lo a ti chuai raih a, I thluak te kha khawnge an awm zawh tak? Mister Grand Mercer te chu bank in an hriat lo i ring reng reng em ni? Pound zau lek vangin a buai loh tur zia chu anmahni an inhre chiang tluk zetin an chiang ang chu, mang ang duh suh, i neih hun hunah rul la, engmah sawi lovin an nghak em em ang che, a ti ta zek a. A kutin kheuh neuh neuh pahin, Mahse Grant-a nen kan bank dawr a inang tlat alawm, a hriat chhuah theih dan a awm lo tih i hria em ni? a ti tel deuh ha a. In account a hran tlat alawm darling, min ring mai rawh zaidam zetin a ti a. Tereng mai set, tun maiin hetiang hi ka la tawk ngai lo a, buaina dang nen ka phili zo vek a nih ber kha thaw ham hamin a ti a. Thutak deuh tak hian Seta chuan, Thlalak chungchang ka sawi chhuak kha ka inchhir khawp mai mahse lehlamah chuan nangmah nen kim i hrilh vek tawh a, in chanchin in inhre chiang dun hle ang chu ka lo ti ngawt bawk a ni. Libby zet zawngin min ti hreawm teh asin, i thlalak te chu tun thlengah engvanga la kawl nge ka nih? Engvanga file chhungril ber nge la chang cheu nge ka nih? Zawhna tam zet ka chhana lah a awi duh chuang der si lo. Tun thleng hian ka la beisei cheu che niin a ngai a, inthiam lo zeta nuih pahin a rawn melh a, chu phei zawng a dik bawk si tih pahin a rum ta hak a, mahse chutiangin min beisei tak tak lo. Seta mitmeng a hmuh chuan a ngawi leh ta daih a, Tak tak e, mahse nge ka hlawh chhuah, ka chan ta che tih chauh mai hi ni. Nuam ti lo zetin Franny chuan thu ngil a, sawi mai tur hre si lo. Tun hma te khan Seta rilru hi lo hria ni sela chu ani pawhin a pawm ve thei ngei ang. Hmangaih lo mahse la ngaina em em si a, An inkara inthian thatna bak awm nia Grant-a a rinna chu a ni aiin Grant-a chuan a lo hre hmasa ta a ni reng mai. Lo sawi kai lo tawp ila tha tur zawi sapin a ti a, a dar chhin ak akin Seth-a chuan, Lungai mah ta che friend, tun hma pawhin engtin mah ka awi loh che chuan tunah ṭan ka lakna chhan tur ka hre lo, chu bakah i pasal hi ka ṭih riau leh nghal tih pahin a nui ta var var a. Dawhkana a bag ban pahin, Nizana Grant-te nen heta in kal khan eng thu nge sawi? Ngaihtuah tak tak hmel loh takin a zawt a, a hrilh lo che em ni? A lu thing chu mak tih hmel zet enin, Kan ṭawng tam lo hle tih i hriat ka ring, a ni ka tif a duh vang khan kan inhnial deuh a, min nuai nek ang tih ka hlau rilru teh asin. Chuti chu damdawiinah kan thusawi dun te kha thu awmze nei lo leh inbumna mai mai a ni tih i hrilh lo tihna a ni maw? A ṭulna ka hre tlat lo alawm, chungte chu a duh leh aman la fiah sela ti nia. A kut thlan dap chu Seta chuan vawn sakin, Thu rawn ka pe teh ang che darling, i pasal hlawhawmzia hi hria la, a thinrim lai chuan ṭawngkam aiin chezia lakah hmang ṭhin ang che. Buk nghat pahin Franny chuan, Nizan aṭang phei kha chuan ka thusawi reng reng rin tlakah a ruat tawh hleinem. Hnuk ulh ṭeuhin a mit hliahtu sam chhawleng chu hui kiang a, model hna ka thawh theih dawn tawh loh leh ka tlak hniam tak thut avanga amah hi neiah min puh tlat a, pound za ka batna lehkha ka hmuh pawh ka philin a chhan ber pawh chu vang chiah chu nia a ti buh duai a, a dar a ben thak thak pahin Seta chuan, Tunah pawi kal chhuah vat loh chuan a ngaihdan che nem ngheh nan a hmang ngei ang che. A sawi theihna avanga phawk deuh hrain a ding chhuak ta hliai a, a kal chhuak tur chu Seta chuan, Darling friend, lo kal leh tawh ngai suh, i pasal hi kei aina len bakah a infit zawk bawk, a kut thlak ka tawrh zawh ka ring hauh lo nui hawk hawk chungin a ti zui hram a, Franny chu a inngaihtuah zui nasa hle a. A chungchanga Seta lo inhnamhnawih tir ve ta kher kher chu a inchhir em em a, a tirah kha chuan inbum nasa tliah lek hlim awm ang reng tak chu a ni, mahse tunah a zawng a khirh vel ta vek mai. Bank a thlen hma loh chuan chak zetin a kal zar zar a, Seta chuan a lo sawi dik chiah a ni, bank chuan an lo zah der hle a, in atang pawhin phone ta sela an hrethiam em em dawn a ni tih an lo dawr dan atangin a hre ta thuai a, pound 20 per in eng thawl zetin a hawng ta nghal a, Grant te chu lo la hawng lo sela a kalna chin sawi fiah kher ngai lo se ti kher mai. Chungte zawng beiseina hlawhtling lo tak a ni, a lo nghak chiang khawp mai. Chhuan lam siam kawi sawi dawna a hriat loh vangin a han dak deuh vah a, zam loh hmel zetin a hma zawnah chuan a ding ta reng a, a lakah inthiar filhim turin ka hrilh che ning ka hria, a aw chu nel awm loh kher mai, a kut el elh nauh nauh pahin a han tawlh hnung hlek a, nizanah eng thil nge in sawi dun tih ka hre duh mai a ni, a mit ko chuar nung a hmuh vangin ka kal tur pawh Sete chuan a hre lawk lo va, tih lungawi tum zetin a tih zawm leh a. A vanneihna kaltluan vang phiang sen chauh nih chu ngun fahran a melh vung vung pahin a receptionist ka hupna chang a lo hre lo hlauh a, i tlawh thu pawh ka hriat theih pha lawm. Mak eng reng takin a thinrimna chu reh ta vek ni hian a hriat a, a pheikhawk tle zet phelh pah chuan, He pa khawngaihthlak zet hi awmtir mai mai rawh friend, a nupui nena an inkar thatna turin chance te pawh pe ve ta che, chu chu i khawngaihna lantir theih dan ber niin ka hria dam thluamin a ti ta daih a. Mak ti zeta melh kawkin Franny chuan, A office ah minute rei lo te chhung chauh hmu tura kal ka ni, Libby laka thlem hran tum ka ni aw zawng lo e a ti hlar a. Pathian hmingin Fran i ngaihtuahna kha hmang ta che. Thinrim zeta tih tuar pahin a ding chhuak hluai a, a naupai vangin an innei lek pawh niang. Mahse hmeichhia sawn a hmangaih lutuk asin, lo theih lohna avanga innei ta an ni a, a duh zawk tak chu nangin ni tlat si hi, a hmeichhia sawn engtin nge ngai sei tih a rilru ri theih dan tur ngaihtuah ta che, an inneihna tichhe tur chuan i mut khi i mutpui kher pawh a ngai hauh lovang a ti ta zek a. A thusawi dik tak vang leh a hamhaih deuh bawk vangin Franny chu ngawi deuh vang vang. An inrem leh thuai ang, Libby-in a hmangaih ang em sawn Seth-a sawn hmangaih ve kher lo mahse a ngaina em asin, a rilru tina turin engmah a duh lovang, awlai zet hian a ti a. Chu chu tawkin i ring a maw? Inneihna hi hmangaihna khing bai hian a hlim theih tak takin i ring em ni? Pakhatin midang hmangaih a nei chungin a thinrim rual leh a hmel sen teuh vang chuan Freny chu khur deuh hial a, zau deuh a penin tukverh bulah chuan a va ding ta zuah a, A tawk hauh lo asin min ring mai rawh Fren. A lam hawiin thip zetin a rawn melh a, rilru keh chhiatna leh inchhirna chauh a thlen a ni. A aw chu zawi hle a, chumi hnuah an zinna tur thawmhnaw an buatsaih dun vel lai chuan a thusawi chu Freny chuan a hre zui reng a, an inneihna chungchang sawi ni lo mah se a hun kal tawh experience atanga hria ni ngei ang, an min an inmil chiah bawk si. Nupa pum khat ni ve si, pakhat hmangaihna chauh chu tawk lo reng a ni. An inhlat ta riau leh nghal an inbe tlemin Freny chuan hrehawm a ti hle a, mahse zanah chuan Grant-a chuan a rawn zui tho a, thim zingah a taksa lum thur thurin a han kuah beh a, a han sawngbawl vel lai chuan modelling langa a hlawhtlin lohna chhan te, A tui tak tak loh zia leh a hmalam hun a suang tuah dan te a hrilh sar sar a, rum nghat chungin Grant-a chuan, Mahse i hlawhtling hle in ka ring a ni tih i hre reng a ni lawm ni? a lo ti nghut a. Ka ngaihtuah hauh lo lawm, kan inneih dan kha rang teh vut a, thil engmah inhrilhna hun kan neih loh zia pawh i hre ve reng alawm, kan hun kal tawh te leh lek phei chu a lam hawi a inherin thim zingah a hmel lang rei ruai chu melh vawng vawng a, I hun kal tawh reng reng min hrilh ngai bik hleinem, em ni? Ngai lo tawi tukin a ti a, rei fe chhung chu an ngawi dun ta reng a, a banin nghet zeta a kuah bet tlat chu phelin lehlam a hawi sawn a, Thil pakhat i laka ka proof theih tawh chuang hauh loh tur a awm a, mahse thu dik tak min pawmsak turin ka duh che a ni. Zai ka tawh hma daih atang tawh khan saruaka thlalak ka tum lo sa tawh reng a ni tih hi. Engvangin maw i hlawhtling ngei awm si a, a aw chu khauh fer fawr hle a. Ka tui thei tak tak lo a ni ber e, a tir atang khan ka thawh tur chi ni lo tih pawh ka hria. Mahse ka tan hna ngai miau si a, ti ta niah niah a. Engmah dang sawi leh tawh lovin an ngawi dun ta reng a. Saturday lo thleng tur chu Franny chuan a hup phur em em a, Grant leh Julia te awm dunna hmun chu hmuh a chak hlawl lo. Chumi hmunah chuan Grant-a chuan Julia-i hruai chhuakin a sul hnu hmun tinah a awm dawn si a. Chu lo rengah Julia-i chu a tleirawl chhuah phat atanga amah a lantu ang hial a lo ngei a ni. Grant-a tan chuan pakhatna ni reng ang a, ani erawh pahnihna ni kumkhua tawh dawn a ni. An thlen chuan khua vawtin a hnawng deuh churh leh nghal. A rilru hrehawmna chu boruak chuan tawmpui ve ni hial hian a hria. A thawpikin sawi tur a hriat loh mai bakah Grant-a chu nel awm lovin a inla hrang deuh tlatin a hre leh nghal. An bungrua te Grant-a'n a thiar vel lai chuan amah a Missus Matthew-i han hmachhawn a hreh deuh vangin kawngkhar lianpui bulah chuan a lo ding reng a, mahse han inngaihtuah chiang a, naupan chhiat thlak em a hriat tak vangin kawngkhar chu hawngin a lut ta zawk a, ui boh ri hriat vangin a ding chawt. Rei lo te a ui lian chi an hmul te mam taka khawih mam zar pahnih chu hmu ta thuai a, a hlauhthawn rilruk lai takin an hnungah chuan a ui hriat than em em lian zet mai leh Zawi muang ruih mai a lo kal chu hmu. Ralph-a chuan a naute pahnih kal pelin a rawn pan chhut chhut a, a lan danah Franny chu hre tawh hauh lo niin a hriat. Mittui tling teuh a, a kut lo phar chhuakin Ralph-a chu lo nghak a, Franny kut chu hnim thut thutin a kal sun leh ta mai a, hnial rualin Ralph-a chuan a hre tawh lo reng reng a lo ni. Hall zau pui mai a han hawi kual a, kilh khata inenkawltu Missus Matthew-in Ralph-a ang maia nel awmna tel hauh lova lo en reng a hmuh phei chuan Grant-a lo nghak lo kha a inchhir rilru ta hle mai a. Nuam ti lo leh zam zetin chu nu tawng chhuah hun chu chang deuh a, mahse ngawih reng tak avangin amah chuan, Hello Missus Matthews, Hello friend! A aw vawt raih leh a hming hmasa a kohna chu ngaihno a bei hlawl lo. A awm ti nuam lo tur leh mi thar a nih zia a hrilhna hi ni zawk maiin a hria. Chu boruak rit zet ti reh tur chuan Franny chuan, Rei lo te ah Grant-a pawh lo lut thuai ang, coffee kan duh maithei ni, kan lo kalna thui ropui si, aw ti zangkhai lui chungin a ti a. Sitting room-ah tray ka dah reng tawh alawm. Sitting room awmna hre hauh lo tih a hria, mahse zawh tum der lo a tawpah zawng Missus Matthew-i chuan ka hruai ang che chu ti ve ta nge nge a, a lu thin khum pahin a ngai lo vang Grant-a ka lo nghak zawk ange a lo tih san hmak a. Grant-a lo lut chu Ralph-a leh a naute te pahnih chuan an lo lawm hle a, an hmul chul sak hauh hauh pahin Fanny chu rawn en phei vung vung a, Missus Matthew-i lam hawi pahin Hello Matty, lo dam maw? a ti liam vut a. Dam alawm Mister Grant, in coffee tur pawh sitting room-ah ka dah tawh e a ti vei nghal zat a. A tha e ka mamawh khawp reng asin tih pahin a suitcase khai leh mek chu nghat a, Franny chuan a zui ve nghal a, sitting room chu zauin a fai tha hle a, dawhkan lian leh dum tle hlurh mai chunga tray lo inhawng chu hmuhin Franny chuan, A tha e Missus Matthews, kan inbuaipui thei tawh ang a ti a, Missus Matthew-i chuan ngaina fahran lo tih hriat zet a melh chungin a bu nghat a, a kal chhuak ve ta mai bawk. Inphah hniam hmasa hram hram la, i la naupang tet atanga lo hre tawh che nih kha hre reng rawh, a tan chuan thil awl lai a ni lo viau ngei ang Grant-a chuan a ti nghut a. Ka tum po niang chu, mahse ani pawh kha hetiang tho hi i hrilh ve ka beisei. A chhahna chu khauh fer fawr hle in amah pawhin a hre leh hnuhnawh a, coffee thli tura a inher san dawn chuan Grant-a mit ko chuar nung chu hmu hman leh nghal. A no chu a hmaah dah sakin ani chu tukverhah chuan a dak chhuak zui ta daih. Chu tukverh atang chuan a pate te in leh a vel te an pum te chu lo lang chiang ngang mai lo ni. Mahse tunah rih chuan chhum a zin deuh vangin duh angin a hmu thei lo zawk mai cho a ni. Room chhung lamah chuan a mit a len leh ta zawk a. Cushion cover satin puan leh a thui mawi te chu Julia-i kut hnu leh design vek a ni ngei ang. Puan zar velvet rawng leh a thui mawina pawl te pawh chu engkim chu a inchawih in a nalh em em vek mai a, ram lem nalh tawk tak pawh chu an tar tel duh mai thei a ni. Chu ngaihtuahna chuan a ti harh ta zawk. Dawhkana na zeta a no dah chu keh ta emaw tiin a melh reng. Rang zeta rawn hawiin Grant te chuan, Kan thawmhnaw te hi kan han dah anga ka fan kualpui dawn che nia a ti a. Buk nghauh pahin a inseh ruh teuh chu inthlah dul nghal. Room dang zawng zawng pawh nalh leh inchawih mawi em em a chei vek a ni ngei ang tih a hria. Chu bakah Grant te chuan mahni in ngei an hmuh chu a phur zia leh a fakna te emaw a beisei ngei ang tih a hria. Mahse mak tak maiin phurna reng reng a nei ve hauh lo. Chu in mawi leh nalh tak chu a huaiin a chhunga awm chu tui hlawl si lo. A chei mawina te reng reng chu amah chu hnawl leh mamawh hauh loh, sawm lo a lut ve ngawt niin a inhriat tir ting mai si. Juliai kut chhuak an ni hlawm vek si a tin ni. Khati zawng kha tun tum atana kan han ngaihthlak leh tur te chu ni e.